sem manekso le atrian te pani chu bara kalin zu an ina British in India an ophun lai khani in sipai training lai an ni a an pu te chuan an kem an chu san ti hrelovin sem te chuan nom chen an tuma bara chuan nula chelo do pakhat silu ichu om ve in sem chuan a chai nga la an thian te chuan zanin chu kem lama holo mayang u nak tu sing training kan nan man chuan min hre chuak lawang ti in sem ne na chuan an hrila sem manek so po chuan lo rem ti in silu ichu avoi khat mu na atangin angai zong ha la silu ipo chuan du ve thovin anin kara in du na chu an voi khatin mu na atangin a piang ngal ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo sham ang u atu kaniya sem te chuan zingkar training chu vanang man lovin athian te pani chu warning an lo pe a semero chu ni sompanga chung an pu chuan hremin mi ai atlan na sa thina tlan mai ba ka boxing te khel thinin tlai poizia chu sem hian a hrechiang to khop mai khun le ni aliama kumsang ka zakwa somthum panga khani in sempo sipailal anito a Pakistan le India chu ram khatlani in sem chuan pusinga chu thiana asiama pusinga nen chuan inkom ngei hle in engkim anti dun thina sem chuan lupui ala nei lowa wang chuan a bial no silu ichu nei ve ngei tumin pusinga nen chuan anin zui chota kumpinu sipai an ni wang chuan sa pho thu thuwa omin India le Pakistan po ram khat an lania sem chuan ra rel thiam vio ma se India tan ti theih ero ala nei tlem ve khop mai zana ni ya sem chuan silu ichu party na hmuna mu in silu boite min nei du angem ti in azota silu ichuan anei du thuwa changin sem nen chuan an lam du na sem chuan lam lo zeilo ve hle in silu ikete chu arab nok noka ni masela anin kara mangai na om miawa wang chuan an tlin lo na te chu anin mutlinga silu ipon sipai rarel thiam sem chu lo nei hre bik lovin dam chung tan tiam tlate ti in nu pa a anin siam ta ani kum sang kha zakwa somle pani a in her chu meu chuan sem le silu ichu nu pa ni to in fanu du om tak an neya indo pui pani na hun lai ni in sem te chuan British tan ral an do ve thina Japan ral lian ma chon tur chuan sem le anau te po thok chuak ve thinin Japan patero te ho chuan khovel op antuma Burma ram lama sem sipai te le Japan ral lian ho chu in ma chon thinin sem te chu achan thazoka an tang theilova Japan ral an zon lai chuan Japan ral lo lian thutin sem te chu an ron bom heka sem sipai te chu thi le hliam om trovin an pu te chuan Japan ho bezel tur chuan an fuya sem chuan ruah manna thatak siamin lei an lai khuara Japan ho nen chuan in beile in sem po chuan a that trova ni masela Japan sipai pakhat chuan voi kualai ron kapin sem chu a thal topa ni khoshelova a om ma chuan Japan sipai chu ka plum le in sem chu a thiam pa singa khan dam do in lama a hruai ngal vata sem chu doctor chuan en kol ngal vatin atur chhel ema wangin doctor pon mak ati ve khop mai sem chu doctor chuan zona zotin engtin nge voi ko lai ka ni chunga iladam theih ti in azota sem chuan fiam thu tho in doctor chuan lo tling takin azaya sem chu ron har chuak to in ampu chuan angai sang view maya tangka pui chu don tirin sem chuan sipai thachoi moina chu avoi khatnan adong veta ani sem chuan a muslim thian thatak ya khan chu zanria e tura somin anu pui fanau te nen chuan an kila pukhana chuan British siam min chu san trap to a nang Pakistan le India in thenta ila khoya zok nge I omang ti in azota sem chuan Delhi apiang le Salian kania wangin India ka omang ti in achanga zalen na an mu to dona wang chuan sipai ho chu party in thanan no an dom hloma sem thiampa khan chu ruinoi hle in sem chuan a tha a aron har nu chuan a bullet angai thu hrilin sem chuan keipun ka bullet thi sang kha zanga in ka hral mai thei ti in a hrila sem te chuan zalen na an mu dona wangin India le Pakistan a anin then dona thian in kom ngei tak tak po an om hranangai to don ani August ni sompanga sang kha zakwa somli pasari khani in
India chuan kumpinu sarkar atangin zalen na amuwa mani aro in railway in sempo India sipai zaho tu ani ngala Pakistan le India chu indo verengin Kashmir chu anin chuwa India sipai te chuan Pakistan ho chu hlaudu big lovin sem le anaw te chuan hena an chang ve zela Kashmir po chu India rama rin lu thein sem chuan India sipai te chu a fuih ve thina aram hruai tu India Prime Minister Puneru apon sem chu melkhriat thakalin sipai huaisen le rem hre takani ti chu a hre theia sem pon a mangai India tan chuan thei top chu a ve zelin zan khat chu in do thlona a thok chuak dona engan nei that lawa wang chuan mei cher sem chuan chitir vekin thlona lian chu a thok chuak theia sem hian in do a thiam ba ka arem hre ve khop mai kum sang kha zakwa somnga pakwa khani in Pakistan ho chuan India chu ron beile in Kashmir chu ron la kan tuma ni masela sem le anaw te chuan lo hne le vekin Pakistan ho laka chuan India atlom theilova sem chu defense minister pon melkhriat to in a office a chuan a len chila minister chuan engwangin nge sap sipai thalak te ibanga itar tak mai le tia zotin sem chuan chan ngai na a hrelowa an pu te chuan sem chu hrem hlak tumin sap sipai thalaka tara wang chuan nam phat san tu anga pu in sem chu in soifia turin an tia anu pui hne na sipai lu ho chuan hrilin silu ipo amangang viau maya sem chuan ka in soifel thei mayang lungai reng reng su ti in a hrila general le a staff te chuan sem chu mu in engwangin nge ibanga sap sipai lal thalaki tar ti in an zota sem chuan sa pawh hi sipaya min cher chuak tu te an nia sipai chu sipai kan nia wangin kampu hlui te thala kan tar ve ani mai nam phat san na le British tran na engma a omlo India le British in do donila British ho chu akap masaber kani yang tia changin sem chu a in soifel theya an pu te po chuan nam mangai tu ani zia chu an hriat pha ve bok hun le ni aliama India chu China ho in ron beile thutin Assam state a district chen khat chu an ron beya sem ril ru chu lo na hle in India Prime Minister Jawaharlal Nehru a chuan ado izoka lo tran an nial lova in do wai chuan in rem du zokin sem ngai dan chu ani lo viau maya sem chuan anu pui silu in ne na kam Prime Minister anep lu tuk China lauti in apun ve a anu pui chuan mai chana mula ti puila a thazok lo mo ti in arona sem chuan thati hle in Puneru a chu awa muwa anin kom lai chuan a fanu Indira Gandhi ron lutin sem chu Puneru a pon a lo hre thaviau maya Assam lama kala China ho ne nam buina chin fela du thu hrilin sem rot na chu Puneru a po chuan a lo poma sem chuan China ral ho chu an ram lama ho atum don ta ani sem chu Assam state a kalin China ral lian chu be atuma Tezpur chu thlengin India sipai ho chu an lo thlaphang na sahlom viau maya sem chuan sipai lubok ho chu ko khom vekin China laka India zamai lo kan ram hi in chi khat pon an la turani lo indona atlan chia chu thitla kani China ma India atom ngai lo wang China sipai ho ai chuan kanu pui po ka hlau da izo chu wang chuan nang ni po huaisen ro u sipai then khatte in sipai tran chan a ho theitlat Pakistan rama te in wachat thamai mai tiang turani lo sipai chu ni wa tur te in sipai ho chu a fuih phura huaisen tur chuan cha in China ral chu an ma chona se mana fuina satlom ema wang chuan China kung fu thiam ho po le thei vekin sem zara China an hne thei ani bermai sem chuan sipai thabik choi moina chu dong le Puneru a po chuan a chuang viau maya asama tanga China ho ho tu ni in sem chu ala tran to a kumsang kha zakwa somruk pali a in her chu meu chuan pu Jawaharlal Nehru a chu boralin afanu Indira Gandhi chuan a aya o a sem chuan pi Indirai chu a melhriat tha ani wang chuan India tana tho ho pui po achak ve khop mai pi Indira Gandhi chu India Prime Minister ni in sem chuan a muwa kan defense budget hi ida tam dewanga yang aram chakni tur chuan ral thuam tha kan nei angai kan sipai te pon ke korte mong tret an ha karem to big low sipai hi min duat angai ti in afrila pi Indirai chuan sem rot na chu tha lo ti ve hle in ral thuam le sipai lama a ma aina sa a summan chu atum pha ta ani hun le ni aliama
is Pakistan tuna Bangladesh ni ta chuan Pakistan laka zalen na sualin Pakistan sipai ho chuan civil mi an ka plum na sa thei viau maya pi indirai chuan chung chu tha ti lovin sem ne na Bangladesh mi te chu trampui turin a hrila an ma moral thuam po pek ve tumin sem chuan Bangladesh ho chu a traina Pakistan ho po do pui tum le in India le Pakistan chu in do turin a in buat sai mupa sem le anaute chuan Pakistan ho chu kapin India chu acha thazok an ni zela sem chuan radio a Pakistan sipai India ne na in pe tu po in chuan kan kap lawang cheuti in na puanga Pakistan sipai ho chuan sem thupuang chu lo hreve in nuai kwa le sing kwa lai in pe omin khovel sipai in surrender na sa ber ania sem chuan ral rela thiam em awangin India chu ne na achampui theizel ani sem chu kai sang vezel in pi indirai po chuan a ring viau maya kumsang khazakwa somsari pathum a in her chuan pension veto in India tam pasaltha ania kumsang ni pariat khan kum upa chaklo tak ni to in achatuan hmuna achol veta ani ole kan movie Biakdali chu zo stream lama cheng za somli pakolekin a lei theya khongain min lo valei sak veta che